Welcome to PC Shah's channel. Kanin lua hrâng ziak tu RSA Khiangte chan marian kum sang kha zakwa somkwa pasari kwariat kumvel ania heti lai hian kalanau pangin kumsari kumriat ka mang chove tran me kani he kan soi turin hi khami hun lai kanin lo opposite chia khan om thina kanin kara hian kongpuina tan tlangani anuwa kan thenom chia hin ron lo ve nge nge tin tu na ka thuron soi tur po hi tun nai dewa ka zonia atira chon min hril thadu vak lova ma se ka zo ta ka chuan hre deuh tak chungin min hril ve chawani a zong ero min hril lova ma se min hril chun po hi a hlo om ve thokhat le in ka hria min hril chin hi thui lem lova angai nom zok nan keima ton angin ka lo soi mai dona veng le mingero tarla narem chan lo wangin karon phuat chop mai dona ni ka ming chulal du omi nia ka thian te chuan omi min ti mai thin kan pa hi wanun moya nia moyan ti thung aizola veng lun ve taka kan khosa a kanin hi konga na omania asam type ni in kanin son lu ma hian papakhat kumsonga pasari mi hian alo luat to ama soidan chuan zanrei dewa hian a uite chuan omzenei lovina mel ngai mel vung paina bo le chiam thina ni ome thomri le dup te hi hrele thina a hrang dewari na wangle parol tan chuan a zauma ma wangin thlathum hnuai in son chuak ta ni hetia in son chu chia hian keinin kan lo ve nga la kan pa om lai kar khat chung vel chu eng thoma kan hrengai lo kan pa hi JCB operator ni in ina om khat le ti chuan a ka ni na lo thlenga kan pa po na wangina jin bo lo hun le ta heta zina tang chia hian ani thom kan hria tran tak ni fa hi mi pa le mei chia kan neya ami pa hi no pangjok ni in kumsom palimi ni ano panangai hian a huaya a thoi wange po ka hrelo thom hian a lo lu ma sa tu ai ma khan min zuam bik nge a lo lu ma sa khan a soi thadu lo jok ti po hriat vani su zan kan mun nu hian thom hi kan hrele thin zan khat kan mut vek to nu chuan kan chauka tang chuan gas lighter in tal rile ker hi ka hre tamaya keima ka fiangam chia lo wang ke in lukhup char chutia minute thum vela in tal nu chuan are chunjom le tamaya ka ngai pongam ve le ta deu chuta ka zuna ron chuak ta em maya lauril ru deu tak chung chuan ka zung ta ka zung zo room kongka ka thleng chia ti chuan kan chauka bel ho chu tlari ta bol mai le a tho maring boka ning ka fa te pani pon lo tho ve nga la ka fa pa chuan va fia tumin va kal nai tuma film khur turing ka lo cha avata chauka va thleng chu eng bungbel ma lo tlalo angai ning ki ma om ve ka lo ti ta maya mak kan ti kher mai ti chuan ngai thazan lo chuan kan mu le ta keima mut ka hre to wang ka fa te ru ma chuan ka in son ve ta dai ani zantin mai chuan thom riker ker thin te rile dup thin te ka thil da na lo in son le dai thin de chu kan tong thina ngai ne har khop mai ka fa pai ro chuan hlau mi lo hian a hau jok thin zan ka chu ka fa ten mu fel vek to a ke chu TV a so le film ka en laklo wang ka meng rei dewa film to pa TV ka ofa mutura ka kal chia ti chuan gang kong ka pui chu lo in kik data kan pa lo hoi motin man mo ang reng taking kong ka chu ka wa hong wata ma se tu man lo om lo thalai duk dak lo thil ti niang ti la kanin ko ta hian bi ruk na om mi lova tlan che don po ni se tlan chiat na hun om lovang ngai thazan lo chuan kong ka chu ka kal le a ka in her pen khat ka pen man chia tia chuan kang kong ka bok chu a chumina ron chum ta bur mai le rang taking kong ka chu ka hong le nga la ma se tu ma ka mu chuang lo ka thawa min mana ka fa te ka au chu la ka fa pa chu tho phang ti hriat takin amit noi nok chung chuan enge anu alo tia kongka ka kala thil thleng te ka hril nu chuan lo turin min fuya ti chuan mu tur chuan kan pheile ta chutia kan mu fel chia ti chuan kongka pui bok chu a soi na lo in soi le ta dot mai le ka fa pa chu wa tho wa ta kongka hon pa chuan kan mu to min ti boi to su ti na hau ta chumin hu chuan thom ri le ker bak eng ma kan hre ta lo
chumi zan zet chu kamutui lo kher mai chu tiang reng chuan thom chuan kar ni lai chumin ti boita a kar ni na in rin ni chuna chuan kan pa mela lo lang ta lol maya ka ngai po tha sa ting ka ria tlai chau kan nei lai chuan kan pa chu ka fa te ho ne na kan chan chin zong zong chu ka hril ta veka kan pa po chuan hei lo lu ma sa tu thu soi lo hriat to wang khan a oi ve ni ngei turani min thlamuna tuna chuan ka om to lom lo tur om to lo atia alo ho tanga zan ni chung hi chuan eng thoma kan hrelo thotan ni lo thlenga kan fa te po skulang kala kei po bazar torin kan pa ka chhuah san boka hetia ka chhuah san hian kan pa chuan thil du om lo lo tong ve ni ngei turani ka ho nu chuan heti hian min hrilta thu thleng se mu chunga tv ka en mai lain ama in tv lo thim ringota kare na om lo ni hi ti in jung turing ka kala mase mak tak mai ngan chau kala ma kan lai bulb chi chu lo eng reng box si tv chiang lo niang tin ka jun zo chon tv chu ka on le ta amak lutuk ka on chia tia chon tv channel chu mai na lo in thlak char char ni chu tv chiang lo ni ring ka off ta ka off rual chia tia chon kan chau ka bungbel chu atlari ta bol bol maya mase ka va en chian chuan eng bungbel ma tla ka mulo ngai thawak lo wak en vau lai chon kan room atang chuan thom ri dup ka hrele ngala man mo taking ga thlan phei ngala eng ma ka mule ta chuang lo ti in tlaila mani a ka fa te school pon lo bang ta hemini hian tlai choi kham thleng in chung sekrek khoin ka boya ti chuan ha chol pain gan chung kwa chuan tv a ko boy film kan en thap maya chutia kan en lai silayan in ro don silai puak chi ti chuan ka fa te room bang chu ron in chum ri pop maya kan ve en chiang chu mak kan ti tlang hlom kher mai banga chuan no pang kut tiat ni om tak thla hi lo lang ko mai ni chu mak kan ti hlom tak zet kan kut te chuan gan an te vela kan fanui na te ve don chi tia bedroom a tui chu mai na lo ho le ringot ani chu chuta kan pa chuan indang kan zon wat angai don ani hi ati tang he nge a ngai thazan lo chuan dar ko le chan vela chuan kan mutta zun chuak chuan min ti har le ta lol maya sana ke en chu dar ni le minute som ni panga lo la ri lo hret ka zung zo ruma ka lu chia chu ka van phuna sa em kan ruma thom no kan da na thingrem chunga chuan no pangkum ru ka tang kum sari mi vel hi lo thukur chu ni in ama chu dang veka avar vek ti la fu jok mai thai dang lu tukha ka thoma hre chu kala malo hoi thuta amit le he dum vek ka au tuara sitting room lama mai hup chungin ka kun khur char char chuta ku thian min lo khoi thut maya ka van phu chiang tak kan hoi chuak chu kan pa le ka lo ni a ka mu chia chu ka kwa nga la ina tang hian chuakang ka ti ngal chel chu la chanchin min zo po chuan ka soingam lok lova kan pa le ka fanu nen chuan sitting room a chuan kan thlai var ta thak ani ko manom de nu chuan thilom zia chu ka soita ka fanu le kan pa po chuan an lo ve mel khop mai ka fa pa ero sitting room thu thleng se amu hil dai thung ti chuan thlathum nu vel chuan inin bul chia khan kan lo in son ta a nuwa kan hriat le dan chuan tun ma in khain nuaya khan no pangkum ruk mi motor sut wanga boral lo phum to ni ome ole heti zong himin hril chu ni a anina hian an chuah ma hian thom pon la reng thowa chu ero chumin hril thalem lo ani kan na thona kan nau thil ton ziak tu RSA Khiangte chan marians ngai thla kan nom jok nan ke ma ton angin kan zia ka nge kaming chulal rin omani a oma tin kan sar te hian min ko mai thin ka chung te ro chuan om te min ti thung aizol veng pakhata om kan nia kanu hi hrisel na pandeu wangin in chung na po ka kuta om deu top ti mai te ang farnu nei hek lo le u pakhat ka nei ve a kumsang ni som pathum khan rin lo tak main khosik pui thlo ka lu ta wangin min pe lo san ta ni ti chuan ka nu le pa nen chau chuan ngang kho sa ve ta no no a ka pa hi sarkara na chete tho ve wangin re theilu tuk chu kan ni lo ma se ka nu lo bor som ve deuh nen kan ei trok trok ani ber ni khat chu WhatsApp group pakhat kom na narua kom thun lo post lo mai
ka chung te ka hril ngal wata anni po chuan ni pei phot te chuan han ti ve chin lan ti nge atuk tuk le a chuan ka certificate xerox le passport size te nen chuan interview turin ka han jong chop ve ta kan hadil tura hian two wheeler le license nei nge anga ya van nei thlak takin nei lung khongin a man to vak lo chi kan lak ve kum chi ani le ngal license po thlama sa lok khan ka lo la chuak ani ti chuan office chu ka han jong muta a midang interview ve tur pakhat chi lo om chu makkati le kong kabula lo thu palian vak lo sang jai si ngo pek puak lukir lampang lano pan mel tak chuan min lo be ngal wata interview tur ka ni ti hria chuan thut na min ko mu ngala anu minute thum om vela chuan lo lut lein kan file ken te chu en thuaka zona te min zo ting kan tho pei tak tak ngai thu le ti mai theilo ti in fui chun zom ngala ti chuan chu min hu chuan training rei lo te min pe zui ngala darkar chan level training min pek nu chuan thiam thok khata min ngai niang chu nak tu ka thok ngal tur chuan ganin thla fel ta ni ti chuan kar thum ve lai chu ka thok ta reng mai ka na hi nuam ka ti a taksa soi joi san pa ngai si lo tha ka ti phian kan na tho chu mi in internet mangan thil cha lo wa pe kha ni maya ma se kan in akbor thei hle achang chuan kan bek lian tak le rit ve san pa tak kha han nu chi na mai tur kan mu lo chuan tho dep chungin step thui tak tak ang kalpuya ngai chang po tam na ro e ma se ka na hian ka vui lova arin om taka tho zel ka tumani eng na po thokila a she omemo anu omemo kan rin om phot chuan na in min tho le thu na la thleng nge yang ti hi ka in nga na pakhata ni ve a ka pa min zil na poni wangin rin om taka tho trau mai kha ka ti tunin ka hre ve tlatani ti chuan huna kal zela thlali lai ka tho na ni der mai ka na ka chian wang ni miang kan pu te pon min du sak lom lein ka hria an fel lom hrim chu thu ran ni se ni khat chu kan bungro sempu e lo kal lo wangin a bial ka sem sak do na heta ka bial sem thina hian bungro tlem hrim wang ani aizol kho chung mi ni maila veng sang a hian ka kal ngai lova veng mi om ti po ka hriat lo chu he na ka tho tang hian ka hriat pha trewani ti chuan bek khat tun le parcel pakhat pom chung chuan ka chuak le ta na ka sem tur veng hi veng mong ve lam pangania tlem chuan ka hu phur deuh a chan po step a tam ka rin wang ani bungro pariat vel ka pek zo nu chuan ka du lo ber le tong tur po ka lo in da lo chu ka tong ve ta bungro ka juk pek na tur te in hi mong ve tak ania ka kalma chuan ka call chin phota pick up tu nom lo ma se bungro cha thangan ni wangin ka phone a map mang chuan ka zong ta ka bek a lianin a rit si handa na mai tur om si lo kongla chu metal lo ti taka ka in chui le khut thin me pina ko na zona chuan ka kal zela han le lokila kan na tho na hi apps manga thok thin kan nia tin bungro cha thangte ne na chau hian map navigation key hi aum the ani karilu chuan khu niang ka ti a ka phone chu kala chuaka ka call le a chang tu nom chuang lo a top nan voi khat ka call le a chhawn tu ka nei chuang lo chu tang kong khar thlen ma step pariat vel oma chuan ka chukta zala an kong ka chu ka kik takar mai ka nga de wang nu po thomeng ma ka hriat lo wang chuan voi khat inomem ti pain ka kik le kara an la re thuap sawa shamri bak eng ma ka shelo chu tang kong khar nem hon ka tum chu chung lama tang chuan a in kal tlat an mu hi la niang ti chunga ka in her le tur chia chu in chung lama tang chuan thoma ron om ta ama thomeng ma om lo kha voi le khata no pang thapri nen an ri nok ani ber mai mak ka ti kher mai ka thawa min man deu wang kal mai ka tuma chu ta nutling o hian lo lu ro tunge ni a lo ti ni chu ka ke sai lok in ka hria chu nu chuan lu turamin ko se ka wang chuan hre je chuang kong ka chu kan nema a lo in kal to mi lo ni chu ta le ani theilo tu man lo om lo khong e no pang trap te nui war thom te kha ring taka tvn tu te ho zo zai te kha nutling thau lam pang chi a hi lo oma chuta ka mi ta tak chuan chiang mang kheng hian min la mel vu zui ka jam se ma hle mai mundang mel son ngal pa chuan ka pi in thil tur lo thleng ka soi zo man lo ora phlak zet hian delivery boy min ti ni chu
bungrua chun choi do kana chun da pain kapi hetai ka da o ti pa kalmai ka tum chu ka che thei tami lo ni chu chuta chu nu lam ka wa hoile chu miloin siam chiat khumani chu lo nen che thei bok si lo nen jun te ka chein ka ria chuta re mai do ne mokati na ka lain kalama chun lo kal ta chet mai le chuta ka mai zon ta ka chuan delivery boy alo ti le ni chu khata thohan ui dan e mem kha ui hian a hril fia zo lo ti chuan ka hoi sem na zong zong som khom chuan min kal san ro ka ti no duo in ka ria a tong po ka tong tha thei lo ka o te kha khur lok lok ka che thei si lo ka mai mi ching taring wata ti chuan minit ni khat vel ka mai mi chin nu chuan bo ro ka pa ngai dewin ka hreta ka meng ve ta chuta ka thil mu le chi chuan min ti phu jok mai an room kong ka sir dewa chuan frame lian je thian kan mangai em kan nu a thu zia kai ma chuan a thlak khan min ti trim sok thei kha le chen kha ka tur thei ti mai te ang hei zet jong min ti zoi nok mai ani dokan bo kom de wang nu chuan ka che thei ta boka chhuah ka tum ta kan hoile le ram pe ka khai le kong ka lu chunga le ling zong in a luin khai ni chu a che thei ang berin a lain siam che zui a leite khami hring pa ngai le ni lo reng ka mu chung hi rei lo ma se engkim ka mu kim man ve ka ni ka har le meu chuan min lo bial thup to ka ti ngai na shalo lu tuk chu khonge kan ti ringota chuta ka pa o nge mai in omte min lo ti chia mai chu mi pa po hi lo ma wang hian lo tra ve thei tho ni hi heta ka pa lo kal chan hi ka wale ta hian kanu le pa thlak ka da anunga ve hian an phone number zia ka da wang ani ka pa chuan thilom dan min zota ma se ka soi ngam lo ai nei tu te ka chuan an hriain ka ring tlat min mel dan ru la tang khan MacLeod deuh chu patling kum somruk mi vel o mang hian heti hian a soita heina hian a ma chuan keile kan nu ti pa chuan banga in tara mela le kan fanau pang ber chia kan noma ka fa te hi mei chia pathum ni in au pa pahnih te chuan hmun danga pasalan nei dai to ni ti chuan mani lockdown ma deuh khan kan te ber chuan nei ve le ta ni atia chuta kalama local nai deuh pa chuan ni e mama a poina za thla khop mai kan nu nia lockdown voi ni na lai vel khan zan kan mu tur chu kalu vana e ti chungin asam te kha toy thur man ve khieling ka ria pui tu tur ka wa zong nge ka ti chuan chhawn tu tur ka nei to lo a hnuwa ka ria le danin a thluwa ka vein puya chata lo ni ti chuan in hrevek to thowa kan soi lo nge mama engtin nge ina hi ni lu a han ti phota ke chuan ka kol vak chewa min chang thei si lova me mangin ka lo zonga ining kot ka thlen chuan voi thum ve kong ka kik nu pon chon tu ka nei mai lo wangin naktua khal le mayang tiril rupain kal ka tuma chuti lai chuan in chunga tangin thoma lo chuak ta nau tap thom te tv ri te le nui war te ka hria chuta nutling o chuan lut tura min ti se ka wang chuan ka lut ta chuta chuan kong ka po kha in kal to lo hemi thleng chi hi ka soyani tu ma na lo om lai min zot lo chu ka van lom em min zo na chang an shelo nge min zo du lo zo ti chuan putar chuan a soi zom le ta mama kong ka hi ka chho dong khan ta lain ka kal thlapa sin ati mai chu mak ka van ti em ani le ngati nge tin ka han zo ta ni e alo thlen khal che ni kha ba ka he na hian ala om renga lom ama tak hi chu in lan du ngai lo thom chi ka hra thin kan nu ni ti ka chianga lo ena po ka en ngai lo ka ngai ngoi zo ka sin o thante enga tinge kabula te hian lo lang ve ta che mitui parol kuang chuan ati ta ka khongai khop mai ni e kan pi le pu te khan ko pui ten min boral san ani chuan a tuar tu tan chuan dar le lam sa thlak angani lo ti thin khamo Atopta